technical Khawvel kan lo lom le veka chu tun tuma chuan kumsang ni sompalia ti chua love Rosie ti chu kan thlir ho le dona he movie hi nula le tlangwal in thian thatak pani chanchin ani a kan chang tu nu le chang tu pa Rosie le Alexa te hi indu ton ru ve si in an in thian thatna a chiat an hlawa wangin an soi chuak ngam lo ve a an thutluk na siam awang chuan har sana tam tak to pha in atopa thian thatak angin an omchun zum zel don nge huai sen chhuain an ril ruput mangdik tak an in ril ton zok don ti chu kan thlir ho don ani Rosie le Alexa te hi no pan laia chang to in thian thatak an ni a in then omchi an ni boka wang hian an in len po tam thin hle he hian an inkar hi ati nget sa ureng boka lekha zil donin an in fiam dun reng thina an dreams te an in ril ton na sa thinin an pahnia an omdun to hi chuan tu dangan ngai to lo an nulat langwal nuwa po an inzom na chu athuk tial moti mai turani a nima sela soi chua ngam lo thuruk an nei chuan engtik nia emo an hlim na ala ti chedon ti reng an resi lo zan khat chu Rosie kumsom pariatlin lomnan party na hmuna an kalve a Rosie po chuan zuwa inna sa hle lam twala chuan Alexa nen hlim takin an lam duna chuta an lo kai ve to bok nen an in nei ta tial maya atopa phei chuan ngai tu ana film po pulo ta na chu an in kista a ma se chumi nu lok chuan Rosie chu ni khoshelovin atlu zui ngal atuk zinga arun har chuan an ina alo to a in hnoi lama chuan Alexa le anu telo in bemek chu mu in Rosie chuan Alexa chu engtin nge an ho azota an pahnia an ruina sathu le ni khoshelovin atlu ti zong a sha thu soi chuak bokin Alexa chuan anu ina thla ho ni ina soya chu vele Rosie chuan ni zan chu ka ruilu tuka ka thil ti le om dan ka ngei to phei chuan ka zaklu tuk ni zana thil thleng zong kha chu kumkhwa in thengil wang theila ka duani ati a Alexa chuan an in case kha Rosie chuan a soi ni beranga in chu thengila thian anga reng chu athlang zok ni inanga ya lungnur pha ve deuh hlek ma se atilang du lem lo thung nima sela Rosie heroin an in case ti reng a re chuak lo thunga azu in na salu tukle a rui chelu tuk kha asoi ber zok chu alo ni chumit lai chuan tuipui kama an leng khothong vel mai maya chuta chuan an school mi pamel thale larber greka chuan prom party a apkopui ni turin Rosie chu asom ta thut mai nima sela Rosie chuan Alexa nena kaldun alo ril ruk to awangin greka som na chu alo nara amai ro chu Alexa zok chuan Rosie nena chuan poiti lo chuan Bethany nena kalka dua ti ina zota Bethany chu an classmate ve tho ni in Alexa du de utuani a chutianga Alexa berin azota ka chuan Rosie chu anwal ve de uhleka achan chu Alexa nena kalduna du wangani ma se chuti chung chuan nui mel apului sham thunga Alexa chu poyati lo thu shilin Bethany chu kalpui turina ti a ani po in greka alo biak thatle mai tur thu soin greka po chuan alo rem ti ngala nima sela chu mizana an thutluk na chuan na satakin an nuna thlak danglam don ta si zana chuan Alexa chu Rosie te ina avakalin prom party atan chuan nektai nge bo tai thazo kang ti vel te chu avazota Rosie po chuan lo in siam pui zungin prom party a chuan an vakalta a midang ang bokin Rosie le Alexa te po an lam na sa hle Alexa chu Bethany nen lam dunin an in him hnai ang ring hle a Rosie po chu greka nen lam dun tho ma se Alexa te lam chu awamel le zeu thina dit chuan an ni po chu tiala greka nen chuan an kal thui zela a hnuwa phei chuan room lama an chhota nge ani prom party a changa an ho hnu chuan Alexa Rosie chu athla ho a chuta Alexa Rosie nena chuan munhla taka kan kal dei donem ni tia zotin apa in hotel management zirtura Harvard University alu tir atum thu de chu asoya Rosie nen chuan an no panla ya chang to a andri ma in anawangin rang takin Alexa thu soi chu Rosie po chuan alo pompui ngala Rosie chuan engtik nia emo ama a hotel la hon chu aswang to aber thinani
ame ro chu anu le pa te asoi pui tum chuan anu chuan hlataka afanu omdai tur chungai ngam lovin arem ti lo bur maya apa ero chuan engkima Rosie chu arin tok e mawangin Harvard University a kalpo chu alorem ti sangalani ni engemo zat aliam hnu chuan vanei thlak takin Rosie chuan Harvard University atangin admission letter chu adong ta hlau maya ahlim lutuk chu Alexa Shriatir vat adu awangin rang takin an ina chuan avakal ngal ma se avatlen chuan Alexa chu Bethany nen a ruma an lo omdun ti a hrezuya an thom chu in hnuai atang chuan an hrephak nge chutia Alexa anga reng lai chuan thogle khata Rosie chu aluak deuh thut maya injin lel rukna alo nei bok nen azam lutuk chu Alexa po ngak lovin a chuak le ta ringotani damdoi zorna dora test kit ale ngala chuta alo injin lel ruk ange hin a result chu a positive tatlat mai tingaina a shelovin a lau thong hle a chian chaber Alexa box chu message ngalin thilpoi mo tak shiltura nei thua shila an in mu ngal theile theilo azo chuan vandoi thlak takin Alexa chuan du hle ma se a theilo thu in alo changa Bethany nu le patien dinner e chwa puyan lo tumani chu chuan Rosie chu atilung chele zwala amang anlai takalo ni bok nen riruna takin a chapta hom mayani atuka chuan Alexa chu admission letter nen phur hian Rosie avapan ngala an pahnia Harvard ta an ludwal thei tur chuan atihlim hle Rosie po chuan alo lompui tak zeta nui mel puma se achung rilero aboi hle ti chu a mela chuan alang chiang hle a Alexa nena chuan ti tur poimo chin fel tur alani thu suin akal masak phota ngai tur thu alo shila a hnuwa awazom ve va tur thu shilbok Alexa po chuan Rosie in awazom ve mai don ti chu arin tlata wangin ngai thatlo na engma anei lem lova ma se chungril taka ero Rosie chu adin huna wangin aril ruwa boy hle ani Harvard alu tura Alexa kalboni tur chu aron thlengta a Rosie chuan airport a avathlain du tho takin an in ko a Alexa chuan reilo te hnuwa Rosie in awazom ve va don nia arin tlata wangin chu in thana chu atan chuan a harsa em shanlova ma se Rosie ero chuan engkim in thlak na turani ti achian em awangin atan chuan chu in thana chu alung chhiat thlak tak zetani an in thla fel hnu chuan a chian charthar teskit a leina dor ngak tu Ruby nena avakala Alexa nena engma asoi the tak lo hnu khan anau pai chung chang le aril ruha na zong de chu alo shil vek to a Ruby chuan Rosie chu adu ani phot chuan anau pai ditla in Harvard ta alakal thei tho thu alo shila ma se Rosie chuan anu le pa te chu Christian an ni thu le antan chuan nu ni chu thil ro pui tak pathian mal som na ani awangin nauti tlak chu ati lo top tur thu asoya chuta Ruby chuan kongdang ngai to pui le in Rosie chuan naute ashin hnuwa nau pai theilo fa ot tak nu pa hne na apek mai thei thu le chumi hnu chuan azir na achun zom thei thu alo shila chu Rosie po chuan kong tha jok ni doni na shiani ti chuan thlatam tak chung chu Rosie chuan anau pai ngai to in a in enkol tha hle a afala piang lo po chu mangai le duat takin a bebok chin a topa anau pai chu an ina nge a hring chhuak ta a atira kha chuan midang pek tum zet ma se anau de nui mel poisoi lo lutuk a muchi achu a thin lunga tuiral ani bera anau te chu ama ange in enkol seilen atum le ta zo kani afanu menga chuan keiti apho a no te pa grekala chu chanchina hriat rualin achin hriat tur omlovin abo zui ta mak mai le ngal apa tel lava fa enkol seilen chungai don ma se afanu tan chuan nu thaber ni atum ru tlata nima sela ma ani chawa fa enkol chu thir har sa le na mai lo takani zia atong chauzel chutiang chuan har sa takin hun hmang chau ve zela thlenge mozat aliam le hnu chuan ni khat chu afanu achwa puilain Bethany nen an in tok hlol mai Rosie chuan bi ruk wata tuma ma se Bethany chuan alo mu mana wangin tlan chhia the ni to silo Bethany in naute a mu rwal chuan Rosie fanu ani ti chu a hrethiam ngala
Alexa nen chuan in then to tho ma se athil hriat le mu chu Alexa alo hriat tir vek thawani ni reilo te hnuwa Alexa chu Rosie muturin alet ngala Rosie chuan be selo dewa Alexa muthut chu athong chiang hle rang taken keiti thomhno le bungrua te chu thu uruk atum ta chuk maya ma se Alexa chuan chanchin alo hriat vek to awangin Rosie chu a chanchin engwanga shilo nge ani azot ngala chuta Rosie chuan lo shil cheni ila katan I dream sikal sanemo ani nge yanga Harvard ta po ikal don lo ti ka shia alom ke ma awanga I dreams lo cham tur kha ka du lovani ati chuan Alexa po chu a thohul ringota chuta ke ti pa chanchin chu zot le in Rosie chuan anau pai chungchang a hrian ruala atlan bo thu in a changa chu vele Alexa chuan ke ti pa kani theyangem ti zewin Rosie po chu anui ringota chumi hnu chuan tuipui kama thu in rei tak an ti le a Rosie chuan a fanei chungchang chu Alexa chuan shelo lo se adu thu te chu soin a chan po Alexa chu ama hrichiang ber tu le an dreams lenga in angani awangin adin mun in thak talutuk chu mulo se adu wang ni in a soyani chutianga ni engemoza thian thatak anga hunan mandun le hnu chuan Alexa chu Bostona alkir le ta a zan khat chu bara a thut lain an university a kalve tho nula mel tha le larzet mai seli hian aron pandul maya a me chia zok ma ani se Alexa adu thu chu soi ma sa in chumi zan la atang chuan an in de chho ta ngala chuti chung chuan Alexa chu Rosie te nu fanen chuan an la in bipop na sa in angai to hle a Katie chu gift chi sang a thon fo thin lain Rosie po in afanu chanchin akipakoin ashil reng thina ni tin deu tho an in video call reng bok thina ni van nei thak takin Rosie chuan hotela na amu ve hlo maya anun chu zoi muangin a tha chho ve tial ani chutiang chuan reilowa kumnga zet chu alo liam le ta der maya Katie po chu alo nula ve ta hle Alexa le aseli te po chu in khata an cheng dun ve to a nima sela atira chuan hlimve viau ma se in khata oma an mi zia ti an han in hriat chi an hnu chuan thil hote te wangin an in hial tarenga Alexan Rosie te nu fa angai saglutuk te chu seli chuan a thik thin hle a hlim lo tak chungin an om dun ve sham mani ber chuti lain Rosie ero chu a hun pum a fanuta na hlana apa ngai man lo tur khopa en kol tha in kong engkima in nga na tlak ni atum thlata a fanutan chuan nu le pa ni a kop ani top mai nikhat chu Rosie in Alexa ne na tangin message adonga Alexa chuan Rosie chu angai hle thu shilin ama mutura Boston akal turina soma Rosie po chu a message don chuan ati hlim tak zetani Alexa amu lo na are tu em awangin angai ve to hle a hun tampo khoral zui lovin afanu Katie chu a thianjin om tak Ruby kuta chuan da a Boston panin a thlok chhuak ta ngal Boston airport a thlen chuan Alexan alo ngak ring to a an in mu rual chuan hlim taka in kwa in ahma a an hlim na tak tak angkha an mulet le ani ringot maya zan khwa a party le ngalin ahma ang bokin hun nuam tak an mangdun le a hun reilo te an nei dun chu am taka manan tumani atu ka chuan Rosie in kalachak em na mun Harvard University through Alexan afan kwalpuya chuta chuan Rosie chuan afanu Katie chu no pang thu oi takani thu Alexa chu shelin engtik lai ma apa angai lo thu tele ama Alexa chungchang ringot asoi thin thu te chu ashil zela chutia anti ti zel lai chuan Rosie in Alexa chu nai tialin ki satuma ma se Alexa chu ngai zong nei lai ani awangin Rosie chu alo dangwata kan ho to mai do nim ni atlai to sia ti in Rosie chu a ho pui ta dayani zana chuan Rosie chu dinner e turin a ina a shwai ho a seli unau pa filapo chu a om ve nge atira chuan thil engkim chu apa ngai veka ma se filan seli rai chungchang a soi chuan Rosie chu a thong hle a achan chu tiang thupoi mo lutuk chu Alexan alaka azep a ring lovani chumizan chuan seli le Alexa te chu thil hote wangin an in hial le a
chuta seli thin rim lutuk chuan dawhkan a eitur zong chu apai tlata vek maya ma se ama le ama chu in thiam chop le ngalin reilo te hnuwa exhibition an kaldon thaw awangin apoi lo ni in a soile ani asoi angin reilo te hnuwa exhibition a chuan an kalta a Alexa le Rosie te chuan nin omti dun hle ma se Alexa chuan seli kalsan ngut a theilo awangin Rosie chu amma in a chhuak ta daya a chhuak lai Alexan a mu chuan thil om zia zo turin awazui chhuak ve ngal chuta Rosie chuan na takina an khum ta shep maya seli rai thu a shilawa wanga a thin rim thu te chu soi chhuakin an inkara chuan har satna tam taka omarin thu te le lim tak angalana du awanga zeplatani arin thu thleng chuan a soi chhuak ta veka lim tak angalan tum hle ma se a chung rila anatna te chu a hmu mai chuang lo ni in a soibok chuta Alexa po chu atlom du big lova Rosie angchia a thin rim na sat ve thawa wangin aril ru tak tak po ni lo soin a an khum le ta shep maya Rosie chu anun en le jok tura shilin heta kanun dan hi I thi kani kha in lian tak kaneya nupui mel thatak kanei te le kanun dan te hi I thi kani nang a in ka hlim da izoka chuba ka follow piang tur chuan nu chau ni lovin nu le pa min nei ve ve ang a han ti chuan Rosie thin lung chu chun ang mai hian ana a Alexa ne na chuan har sat na ito huna po chap chungin min ron pan su ang cheti in a ho san ta wang ani Rosie chu a in thara afanu keiti nen an khosaduna nikhat chu in a ti fel na lama keiti drawing mu chuakin keiti chuan anu nen chawa an lem mai ne lovin apa lempo chu alo ziak tela chuta chia chuan Rosie chuan engtianga tha po in keiti chu enkol ma se emo limna zong po pek tum ma se apa mun ruak chu a hno khat zodon chuang lo ti chu a hre chuaka rei tak a drawing a ende uwang nu chuan engdang ma soi lovin thalak chu greka avathon ve ta ni atu ka chuan a hna thona greka arun lang hlol maya Rosie chuan enga ma ngai lovin haider tum tlat ma se greka chuan thingthi mewanga idam dilin engki ma chuan athiam lo thuwa soimol mola thokle khata pa ani thu tur chuan launa na satak apek thule tingaina asiat lawa wanga atlan chha tak ringot thuwa soita veka kumnga chung khan englai po angai hle chin thu shil bokin voi khatcha pachatak dina chance pele sham turin angen lomani chutiang te ani ta ka chuan Rosie po in keiti in pa athak lel zia a she vereng buknin greka chu chance pek le arem ti ta a ma se keiti bula a omangai tur thuwa shil thung greka po chuan alo pom ngal thapa asoi angein keiti tan chuan pachatak ni tumin thei top a chwa ve ta a Rosie te nu fa chu thata ka en kolin hun tam tak an man dun nu phei chuan an in po so thle a atopa Rosie nen chuan in nein keiti du thu sam chung ko kim chu an din thei ta ni chuti lain Alexa ring nunero in nyam lama pan mek thunga seli chuan aru ka ngai zong dangalo nei sana wangin an in then zui ngal chu thu chu Rosie po in seli ne na tang vek chuan alo sheve a an in then ti a hria chuan poyati puin Alexa chu angai tu a hle Bostona Alexa a hau she pawang khan Rosie chu a in thiam lo thar hle a Alexa chu texin ngai dam adil ta ngala a chat lo ti chu zotin Alexa po chuan Rosie ne na chuan seli nau pai chu afa an ilawa wanga a rai thu shil talawani thu chu asoya Rosie chuan Alexa ril runat dan tur angai tu chuan a khongai hle a shi omti pui hle ma se ti thei wak anei big silo kumnga aliam le nu chuan keiti po in anu angche in mi pachian thatak to bia aneya Rosie in afanu le to bia te a mu chuan ano panlai a she chuak ruma lunglen thla ka ti in angai to azong ringot po in a khiveng veng mayani nikhat chu Rosie nu le pa te chu an chung ko nai vai dang te nen chol mang turin an jin chuaka an kaltum na chu Rosie pa muntlo chak mani awangin anu le pa te chu an hlimin an phur hle Rosie chu Bethany nen an in tok le hlol maya Bethany chu alo house to in munshang shanga azin kwal vel china chumi chum chuan Rosie in Bethany chu Alexa chanchin a shiat lo azot vel mai maya
chuta Bethany chuan a hriat thua changin Alexa mutura Boston kala tum thu soizuya Rosie chu Alexa address adil ngal deuh muk mai bok nikha chu Rosie chuan anu hne na tongin kola donga phur taka a chan lain anu chuan apa chu heart attack awanga athi thua ron shil tamai Rosie chuan atuar na hlea apa vuina hun an man lai te chuan a chap na sa in ama hnem turin Alexa aron langhal thuaya Rosie nu le pa ten Alexa chu fa angmaya an enawangin Alexa po chuan atuar na ve hle chutia Alexa Rosie ahnem lai tak chuan Greka aron lang vele a anu puya lungchiat em lain Greka ero chu a ruina sa hle moilo tak takin Alexa chu atong khum zuya Rosie chu roi shanghal dain Alexa chuan a enjui vongvonga chutiang mi pabula Rosie le keiti te an khosatur angai tu ana chuan atin na hle chumi nu chuan Rosie tan lekha ziaka athin lung chung rila ala soi chua ngai reng lo thleng chuan a soi chuak ta veka nima sela chu lekha chu Grekan alo mumasa ta hlau mai achar zo vele Rosie molo turin athugru ta daya apa lekha nutsia alo kol that sak chau chu apiani Rosie pa chuan a dreams ati hlotlin ta ka wanga a hlimzia te chu lekha a chuan a ziaka chutiang tur chuan a fanu chu du sakna a hlan bok Rosie in apa lekha a chiar nu chuan ano panla ya changa alo suang tu achin ama puala hotel nei thei turin phurna ane ta sota adu thu sam ti hlotling turin rim taka na tho atumani atu ka chuan Alexan Rosie chu message thon le in Greka kyanga khan ihlim tak zetem ti ina zota ale khathon kha alo muto ni inanga yani ma se Rosie chuan Alexa le khathon kha ala mulo shimshima azo na chu changin thil engkim chuan ahma aphak to lo thu chu apoma ma se ahlim tho nia asoya wangin Alexa po chuan engma azo chunzom talem lovani nima sela Rosie hlimna chuan rea daile chuang lova achan nu hne na changin Grekan hotel room a book ti chu she chuakin atira chuan an in nei anniversary tan surprise atum ni angaya wangin Rosie chu aphur hlea ma se anu loka Greka ron kol chuan a hlimna chu choble chilin ati che chiang hle Greka chuan na aban tlai tur thu ron shilin an fanu keiti chu anu hne na lova kalpui turin a shila chuta Rosie in a han chui chian le deuh nu chuan Grekan alo ui re sanani ti chu mu chuakin chu a hotel room book po chu abial nu ne na an omdun na tur hi alo ni a Rosie chu aril ruana in athin rim hle Greka chu mi zong ma a chuan a nek tapop maya ti chuan ina ho in abung ra zong chu a khungkhom ngal veka engtiang po in ngai dam dil le ma se engtika ma pom le to lo turin chia a cham zui mak mayani chutia thin rim taka abung ro akung khom lai chuan Alexa lekha thon Grekan alo thu ruk chu a mu chuak ta hlo maya chu lekha a chuan Alexa chuan ti hian ziakin Rosie he hi shala ka du ani thin lung taka mangai tu che iphu a keiti po in pa amamoti ka shia ma se Greka hi chu intan mi tha ani lo intana mi tha tak chu ke ma nge hi ka ni te ka she chuaka khonga in chance in pe ve te ang hetianga ilo ngai ve ani chuan min lo kol don nia ati a chu lekha chu thlatam tak liam ta da itu ami ni ma se Rosie chuan rang takin Alexa chu akol ngala ma se abe se lo lutukin Bethany zokin alo chang Rosie in Bethany le Alexa te an omdun ti a hria chuan a thong hle a tuna phei chuan an in ngai zong mai ni to lovin in nei hial an tumani athu hria chuan Rosie chu atin a hle a achan nu Ruby in chanchin a hria chuan Rosie chu Alexa bulavakal vaturin a shila Alexan ala manga ireng thu shilin chu ale kha thon chu afin fiana ani ngei thu a soi boka tuna awa mulawani chuan kumkhwa a in chi reng to tur thu a shil bok Ruby thu soi chuan Rosie chu a hne hle a hun chadang bo bel le chu tum to lovin ama amai ba ka Ruby to bi le keiti tenen chuan chopchil takin Boston a chuan ankal ta ngala nima sela anwa thlen chuan alo tlai lutuk to Alexa le Bethany te chu anlo in nei fel man to a
an hlim mel chu ral khat atanga lo thlirin aril ru chung ril tak chu thup tumin anui sham shama reception a chuan thian thatak ani na anga thu soi ve in Alex anena an in thian that na le a hmangaihzia te chu a soi chhuaka mi ten an rin hlel lo nan thian thatak in hmangaihna angin a soi thung a thu soi to pa chuan Alex chu thian thatak anga a hmangai reng tur thu a soi tel le a nima sela Alex chuan a phena a thu soi omze dik tak chu a hre thiam thung ani midang zongin hun nuam tak an man chau zelain Rosie ero rilrunna takin arukin achapa chapa chuta keiti le tobia po chulam dunin tobian keiti chu akis ta thut maya keiti thin rim lu tuk chu a chhuak ta dayani Rosie le Alex ten an lo mu chuan an zui chhuak ve ngala chuta keiti chuan a thin rim na te chu soi chhuakin tobi an min kis ringo talom nangma ni pani angche in thian thata kan ni a Tobia chu thil dikani lo zia ka shilfia ngalang ati zui zata chu vele Alex chuan keiti chu thata ka shilfe in tuna Tobia chu akis khan omzia anei lo zia ishilani chuan aron changlian zelanga a hmangaihzia chelan tirnan khowela meiche mel thaber nei atum ngar mayang ati a chu athu soi chuan omze thuk takani ti chu Rosie chuan hailo keiti nena athu soi chu ni ma se chung thu a soi chan chu Rosie ani thunga keiti nena chuan hlim tak angin alanga ni mai thei ma se itel lo chuan a hlim tak tak ngai lo wang ti in Alex chuan a chun zom zela chuti lain Rosie chuan athu soi omzia chu alo man thiam vekani khati hun chung zonga Alexan meche sang akop kwa na chan po kumsom pani eliam ta a anlo in kis je unara chwa kha ani a atu ka Rosie thu soi khan an inkara in thian thiam lo na om tirin engma inzota in chilfia ton si lovin an om tarenga tuna kumtam tak nuwa an thin lung chu in riat sak ton to ma se engkim thlak le tur chuan atlai lu tuk to ani ti chuan Rosie chuan thin lung rit tak chungin a chung ten en chuan Alex chu an hosan alo ngai le ta a Alex angei po chu alung chle Thlatam po liam lova Rosie chuan alo suang tua chin angin hotel chu a hong ve theita a honni a chuan Ruby in Rosie chu phur taka vapanin an customer ma saber tur an nei thu chu lim em hian a shila Rosie po chu a phur vet le an mi khwal ma saber chu hlim taka lo dong songin a room tur te chu a ko mu ngal zunga an bul chan na po chu a fu chho hle chuta an customer pani na tur chu aron langle ngala Rosie a han hoi chuan alo be se rug reng Alex angei kha alo ni a Alex chuan nui sang chung hian kapi rumin pe theyangem luggage po kanei lova hedaron kal tur hian engkim kakal sanani ati chuan Rosie lungphu chu arang dup hle maya Alex chu a room tura shwai chho ngalin Alexan Rosie nena chuan he mun pana karon kal mek lai khan mumang kaneya chu kamumanga chuan kumtam takliam ta a om dun dai to tur kan ni ang che in hlim takin kan lo om du na sin atia atopa chuan kumtam tak in hlatle in threthiam lo ton renga an lo om to na te chu pal tlangin khwanu ruat nge an lo ni ti chu an hre chhuak ta a hun rei tak an lo thup to an in hmangai ton na chulan chhuatirin du tho takin an info pa har satna launa le in thria thiam lo na tam tak nei thin ma se atopa chuan huai sen throin in chen le do lo turin an in tiam theita ni